Le Laikunga fans te chibai vek ule hei Christmas kum 2023 Christmas chu naktip mai ah kan thleng dawn a mitin kan in buatsaih a neih ang tawk tawk in sum leh pai sil leh fen te sum leh pai seng in sil leh fen te kan lei a tichuan kei hi hei ka beisei loh deuh maiin ka nupui duh tak maiin youtube mic wireless ang chi kha hei Min lo lei sak hlauh mai a, ka lawm khawp mai a, hei mi va kawmna tur ang chi kha nia wireless mic ti hian hei tan ka vuah sa bawk a, ka phone ah an connect sa tawh bawk a, tichuan hei hi min rawn lei sak chu a ni a, ka lawm khawp mai a, ka nupui chungah pawh lawmthu ka sawi a, min duhsakna lawmthu ka sawi a, tihian hei ka han hawng dawn a ni, hei a chhung a chhung chu hei hi a ni ta, hei hi a bawm te a nih bakah a charge na a ni nghal a, tah hian Tah hian nakinah kan charge anga khan test phawt na tunah hian hei a charge a charge na khan ta hei hi tah hian kan charge anga tichuan eh mi han kawm emaw tih angah khan theih tawpin ka han ti ve tawh dawn a hemi wireless mic khian meter 20 chuang a cover phak a a battery te khan charge anga nakinah naktuk zan lamah lai kungah a chhuah chuan a live te pawh kan tum dawn nia. Hei hi hei pahnih bakah hian ka phone ah sawn kan connect tawh bawk a, chung bakah chuan hetah hian a usb a usb a rawn chhawm tel leh bawk a, tichuan kan phawrh lawk anga heng hrethiam ula phawrh hi harsa ka lai deuh a, ka lawm bawk nen ka nupuiin a ka rin loh deuh mai a rawn surprise ania hei ka lawm khawp mai a vawiin a bazar ah kan chhuak ve a tiang hi a ni a. Heta hi a warranty card te a ni a tichuan khawnge hei hei te hi a connect chhawnna hei a hmanna dan tur ka la hre lo a nakinah ka nupui ka zawt anga hei hei hi a hman dan tur a la awm dawn a tiang chu a ni a ka lawm khawp mai a Christmas hlim tak kan hman theih nan Pathianin hei thil pek ka nupui kal takin tha tak min pe a ka lawm a tlang hrang hranga ka story lo ngaithla tute lo ngaihlu tute laikunga lo nghak hlel em em tute pawh kha eh Hun hlimawm tak, Christmas hlim tak hmang turin duhsakna kan hlan chauh a. Rem Pathian rem a tih chuan Champhai kawn chei te, Champhai veng chei hrang hrang te pawh hei hei dan hian kan rawn la tawh tur a ngai la tha awm e. Ka lawm em em a ni tih kha kan sawi leh ni se la, in zavaiin Matthew te chhungkua hmingin leh kan chhungkua, ka nupui leh ka fate nen kan zavaiin, in zavaiin Duhsakna Christmas leh kum thar hlim taka hmang turin duhsakna tha ber kan hlan a che u. Christmas leh kum thar chipai vek ule, kan lawm e. Tlei chhin teh le.